Pu Speaker, vawiinah hian kan Minister te pahnih an thawh that avanga lawmman dawng thei ve ve te demand kan han sawi hi a lawmawm ka ti a, anmahni leh an thawhpui te zavai chunga lawmthu ka sawi a ni. Tin, kan debate quality a tha viauin ka hria a, a bik takin bjp group leader Doctor Pawchua rawn tih dan kha a quality a sang ka ti a, a lawmawm ka ti khawp mai a ni. Hei sawhthingah bawk han tan ve ila, sorkar tirh kuma kan flagship programme han tan nghal mai kha kan ni a, kan huphurh viau a. Khatih laia kan Agriculture Minister Pu PC-a thingtlang lama SCC Centre a han tlawh chu hrehawm hi a ti khawp a, kawng tluanin ka rawn tawngtai hawng a, khami ni ang tlua ka tawngtai tam kha la awm lo a ni a ti a, chuti khawp chuan an tang tak zet a. E, tun hma khan duh loh deuh mai kan neih chu Agriculture Products Prohibition of Movement Order 1999 kha a ni a. Khami dan tlawh chhan khan kan sawhthing kha monopolize a ni tlat a, Bangapa Sundaralia khan thangkhat lian zet mai man tlawm deuh khan a lei a, a sirah aia to a lei duh pawh ding ve reng mahse sorkar khan permit a pe ve miau lo va. Chuvang chuan competition a awm thei lo va, a man a sang thei bawk lo va, kan farmer te an ri thei ngawih ngawih a ni. Tichuan, khatih lai khan Pu Lalchhan Himasailo, CIPC hotupa khan tiang hrim hrim atia High Court ah a zuk khing a, High Court khanin e sawhthing leina permit hi lo pe ve ro tiin sorkar kha order a pe a. Ret sang zawk fe in vaireng te an la khawl ve amarawh chu kan sorkar ngei khan an cancel sak leh ta mai a. ZNP kan nih lai kha nia a party ang hian i deal ve mai ang permit hi kan lei mai tur a ni kan tia a hlawk riau khan kan hria a mahse min pe thei lova. Tichuan Hmeithai Association te pawhin theihtawp an han chhuah a, ret sang zawk a hralhna an hre reng chung khan sorkar bawk khan a dal tlat a. Kan Synod ah hial khawmpui minute ah lo lutin Synod hian sawhthing market zawng rawh se tiin mithiam pathum a tir thla a. Chumite report pawh chu Zoram khawvel khati lai hriatah khan pho chhuah a ni a, a ret a that dan engkim kan hria a ni. Khatianga sorkar inrawlh kha inrawlh dan tha lo a ni a, chuvang chuan kan inrawlh miah loh khan vai ho an inthurual si a. A tirah to deuhin an rawn lei a, a ret a than te an cho sup sup a, kawng sirah bag an tiang ur a. A tichuan ruah a rawn sur tan a, a tawih mai dawn si laiah khan ret a awm lo an ti leh thut a. Tiang chuan a tawih ai chuan tiin tlawm deuhin an nam liam leh a, khati hrim hrim khan kan kan kawng a kham thlawn a, kan kut a dur thlawn a, kan thlan a far thlawn thin a nih kha. Chuvangin sorkar inrawlh hi tul kan ti a, amaherawhchu kan inrawlh dan erawh chu a man tlahniam tur ven chiah a minimum price fix hi ni mai seng kan ti a, kan han ti ta a, tunah chuan hei hmun phiah te pawh a ret a lo that chuan kan inrawlh a ngai ta reng reng lo va, amaherawhchu a ret kha a tha reng thei lo ngai thei a, thla tin khan a danglam thei a, kum tin khan a danglam thei bawk a, a chhiat ber kumah pawh sorkar hi in market ah kan tang dawn a, heti zawt hian in lam liam tho tho dawn kan ti a, thlai thar panga ah ret kan fix a ni. Hei hian hemi a pel thla tur hi a dang ta tlat a, chuvang chuan kan ret hi a tha hret hret turah kan ngai a. E, hei support price ah hian kan inseng takna kan hloh hle pah kan ngai a ni. Hospital hi la awm ngai miah lo ni se party pakhatin kan sorkar chuan hospital kan sak sak ang cheu nga in thawh ve ngai lovang. Doctor leh nurse kan ruai anga a hlawh pawh kan tum vek ang, khum pawh kan lo dawh sa vek ang. Chaw pawh kan lo peng che u, puan thuah pawhin rawn ken a ngai lo ang ti ta seng. Khatiang em em a sorkar in seng so kha chu theih lo ang kan tiang a, kan awih pha lo mai thei. Amar chu welfare state chuan chu chu a ti a ni. Sikul te pawh min sak sak a, zirtirtu min pe a, a hlawh min phut lo, sorkar in a tum mai a ni. Chuvangin thlai tharah pawh kan mi te ipte pawisa a luh a, kan per capita income a sanna tur a nih phawt chuan kan lo hlawh a nih pawhin, Hei kan hle pah kan chhiar hrih a, Kum tam tak chhung kan lo vavaihpui DRH dah tih te, thlai luman tih te vawinia a tak a lo thleng ta hi kan lawm tak zet a, Pathian malsawmna a tlingin kan hria a. Mizoram chu Ginger Capital of India ah te puan kan lo ni ta a, a processing unit te pawh hei a lo mawm ta tuam tuam a, tapchhak technology te, eng nge ni rap chung technology te Mizo pa siam ngei hmangin kan han bei chho va, sawhthing a thar tamna hmun ah hian anmahni hmuna slicing leh a tihrohna an tih theihna turin tam zawk dah te kan tum leh mek a ni. Amaherawhchu chu a retah hian kan farmer te pawh, kan society te pawh an tuar fei a ngai ve a. Tunah hian a hralhtu tur kan farmer te tan hianin eng anga tlawm pawhin hralh ila 50 tho an dawn avang hian a ret sang tur zawng hian sorkar sum sen tlemna tur zawng kha min ngaihtuah vak pui lo a nih pawhin an chan kha hek tlat lo mai ni. Tin, a leitute hianin thuruala mi nep tlak dan hian ngaihtuah char char a, chuvang chuan Mandi te nen in connect in ti hian a manah hian tlawm deuh a hralh hi kan han phal bik lo va, tiang chuan kan han tisang hret hret a, chumi a nih avang chuan hmun khatah rual vek te hian kan han la theih lo hrih chu a ni a, hengah te hian kan tawrh tlan hrih te pawh hi kan inhuam a tha viauin ka hria a. Tin, nikum lama kan lo experience tawh, a leitutena a man an bat sak thin ang kha kuminah hian awm leh tawh lo tura tla tan kan lak a ngai hle a. Tin, godown leh warehouse te pawh hi mamawh tak tak hian la awm a, hei hi identify a tha ka ti a, entir nan dar zo angah te chuan an lo thar ve teuh a, amaherawhchu tuipui leiah sawnin pick up bak a kal tlang thei tlat lo mai a. Tin, motor kawngin a chhun loh khua sawhthing thar ve si te an lo awm a, khang kha a rual vek hi chuan a tih theih tak tak lo a. Siaha ah te pawh DC building hluiah an dah khawm a, saw sawn hmang reng thei dawnin a lang lo va, warehouse an mamawh a ni. Chutiangin Lawngtlai lam te pawh khatiang a hla deuh a hralhna hmun hla deuh leh khatiang kha Mi ruala ke an pen ve theihna tura theihtawp chhuah hi kan tih tur a ni a, theihtawp kan chhuah zel dawn a ni. Tin, Society member ni lo ta hi chu leisak kan awih lo va, tin Society member te pawhin sorkar lei hun an nghak lo va, anmahni thu an lo hralh a nih chuan an mawhphurhna nia support price an claim thei lovang tih kha a ni mai a. A khawming chiah chu kan sawi anga Sesih khuaah khianin mi pakhat zirtirtu a awm a. Burma sawhthing a leikhawm char char reng a, min ti hming chi a ni khi khian a original posting ah dah nghal vat chi te pawh a nih ka ring. Khatiang khan dan ka la lo che, Mizoram thar chhuah ni lo, society member ta pawh ni lo, lo ti ve tral tum hi kan awm thin a. Tin, SCC ah hian admin cost te an awm ve tak avang hian sum te kha han chalai ve tur awm dawna ngaihna thinlung tun hma ramhlui zia kha hei hi a awm avangin hotu nih inchuhna te pawh a awm a ni. A hmun phei chu ka sawi lovang. Chungah chuan hotu nih inchuh deuhna te pawh a awm a, hlawk dawna hre tlat te hian awm a. Chutiang kan kalphung a ni ve lo tih hi kan SCC zawng zawng leh kan society ten an hriat a tha in ka hria a. Tin, e tunah hian a ruling party a zpm ngeiah pawh hian ramhlui zia la cham bang hi a awm a, e ka zep lo. A chhan chu tun hma khan NLUP a ni emaw, SEDP a ni emaw dawng turin ruling te an thu em em a, unit list a awm a, group list a awm a, VC list a awm a, tikhan party mi ni lo chu dawn thei ni lo a, fee te pek ve zet te a lo ngai a, chutah pawh a rinawm tak tak lo an tih chuan an paih leh mai a. Khatiang khan tunah hian khaw thenkhatah chuan kan unit te pawh hianin kha mi rilru pu a intih thu deuh tum hi an lo la awm ve a ni. Hei pawh hi kan sim tlan a tha khawpin ka hria a. A lianpui te pawh kha kan han sawi a, Pu Ramthanmawia kan member zawm tak bial kha tuten nge lianpui khuaah khian Burma sawhthing lei ṭalh tum. An hming pawh kan hria, eng party nge an nih pawh kan hria, motor number pawh kan nei a nia. Heng hian, heng ramhlui zia pu ho hian sorkar policy kal tluang tur hi min ti khaw lo va. Tunah hian party dang atanga mi sawhthing hralh tam tak tak te a list ka nei a ni. Zpm ta chauh a nih loh zia chu khilai khua pawh khianin a mimal te te pawhin an hralh zat ka sawi thei vek a ni. Chu chu a nia, khatiang khanin tha taka dik taka kalpui kan tum a. Tunah hian Khuangleng SCC ah ringawt khianin Neramak ho te nen atang ruala kan han tih hian cheng 30 pahnihin tunah chuan kan hralh hrih a. Quintal 500 732 khilai SCC a ringawt khian an hralh hman tawh a, chu chu nuaih 183 chuang man a ni tawh a ni. Chutiang chu a ni a, tin sorkar hnathawk tha te hi an hlu hle mai a, DC tha te, DAO tha te, Khang staff tha te thahnem ngai kan neihna hmunah hian kawngro a su em em bik a, a lawmawm hle a ni. Tin, kan rama kan potential area Phura te Chamdur te hi kan ngai pawimawh a, amaherawh chu a hmun hi a la tlem hrim hrim a, tunah hian Mirsak ten satellite survey a ram pum min neih sak a, an zo fel chauh a la nia. Chumi atang chuan heng kan potential area hi chu nakina kan buh kan chhek in hmun tur tak tak a nih avangin theihtawp rawn chhuah zui kan tum zel dawn a ni. Tin, Health Department ah hian han lut ta ila e, kan revenue expenditure a sang mang e tih kha kan rawn sawi a, a dik a. Health Department ah hian kan revenue expenditure hi a sang lo thei lova. A chhan chu Saski kan dawng tha tlat a, kha kha kan leiba lawmman hmu khawpa kan tan chhoh avang hian kan leiba kha khan a ti pung lo thei lo amaherawh chu leiba tha chi kha a ni a. Tin, hemi New Pension Scheme ah hian thla tin hian sorkar hnathawk apiang hi 100% kha kan tum sak char char ta a ni. Sorkar tan New Pension Scheme hi a hek bik a ni. Nakin kum 30 hnua an pension hun a pek tur ni seng chuan khata kan pawisa kan pek chhuah loh kha kan save a kha investment ah lo hmang chho zel ila sorkar chuan in tangkai takah kum 30 40 dawnah chuan a hmang thei a ni. Mahse tunah chuan thlatin 100% kan chawipui ve zel kha ngai ta a, heng te hianin kan revenue expenditure hi a ti sang lo thei lo a, tin Health Department ah hian hna kan hriat hnem em em a, post thar fill up kan ngah em em bawk a, ih kan ngaih pawimawh em avangin hei hian pawisa a ei hek viau a, tin pension te lo ni a, tin hemi max hnuaiah hian ICU leh a eng nge ni a khatiang khum han tih te khatiang chi hrang hrang equipment te khawl te Kan lei nasa em em a, hei hian kan expenditure a ti sang lo thei lo a ni a. Tin, kum tin hian loan rulhna hi a interest kan pek reng a ngai a, tun hma atanga sorkar hmasa eng loan an lo lak te a interest pek hun a lo thleng a pek zel a ngai a. A then chu kum 10 a rulh tur te, kum 8 a rulh tur te, 12 te, kum 15 a rulh tur te an ni hlawm a. Khami a rulh hun kha lo thlen phei chuan a interest chauh ni loin a capital nen rulh a ngai thin a, kum tin hian kan budget ah khatiang kan rulh ngai tur kha kan rawn ziak lang ta ziah a, hei hi chu i accumulative kha a nih avang khan a tling khawm a nih avangin hei hi a tam tial tial ve ve lo thei lo tih kha kan hriat a ngai a. Tin, mahnia kan sawi devolution of taxes tun financial year kal laiah hian Vaibel chaza 47.38 Kan dawn tura kan ngaih India rama tax a tlak niam tak avanga state zawng zawng a rual khai taka min tih tlem sak avang khan Vaibel chaza 47 kan dawn tura kan ngaih kan han dawng lo te kha chuan min nghawng viau bawk tih kha hriat tur a ni a. Tin, hei kan ADB loan lo thi tawh hnu kan Minister leh thawhpui ten an han ti nung leh thar thei te hi a lawmawm hi ka ti em em a. Kan hriat angin Health Care Scheme ah khan inziak lut duh pawh an awm bar tawh lo va, pawisa hmuh tur a awm lo avang khan tun erawh chuan tun thla ni 16 kar leh thawh tan a niin ka hria. Chhun recess laiin dar khatah Max 2.0 hi April ni khat atanga hman tan turin kan launch leh dawn a ni. Tah hianin a hmain kan dinhmun kan insawh nghet tawh zawkin kan inhria a lawmawm em em a, tah chuan mla zawng zawng te pawh kan sawm chu ni lo tel turin. Ayush Hospital hi mit nge ka hmuh ah chuan Thenzawl te saw min an pan nasa em em a ni, a thlawn a nih avang hian hei hi chu pawisa pawh ren lo deuh ila ti changtlung zel thei langin mipui tan a tha em mai a, a lun hle hlawm a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tin, agriculture lamah khan fertilizer chungchang hi kan sawi leh lawk duh a, tun hma zawng zawng khan fertilizer hi district khatah a nge ni a license nei khan awm a ni. Chu chuan quota nei a Gauhati atang ten an zuk leave ta a. An district ah fertilizer kha hralh ta lovin an tlan tlang ngar ngar a Zokhawthar ah smuggling in a kal ral a ni. Hmanah press conference pawh kha ko vak tawh a ni Congress sorkar lai khan. Khat atanga daih tawh a awm kha a ni a. A nihna takah chuan an district ah an hralh tur a ni a. An dawrah a rate pawh an display tur a ni a, sorkar rate ang khan an zuar tur a ni. Farmer ten fertilizer lei tur an hmu zo lo avang em em a, a awm chhun pawh a rate a to em em a ni. Khang smuggling a an lo hralh tawh zawng zawng kha kan farmer te hian hmang tangkai ni se, vawiin kan production a sang tawh ngawt ang. Hlemhletna avangin kan farmer te kan ti re thei a ni. Chuvang chuan. Kan sorkar hun chuan hei kan ti reng tih hi ka tum lian ber te zing ami a ni. Hei hi a dik lo a ni, kudam pawh an nei lo, retail a zawrh chhuahna tak tak pawh an nei lo, en chian pawh an dawl lo a ni. Tunah chuan hei eng nge ni PSU kal tlangin department hian an ti chho ta a, kan farmer te pawh an chan tur pual an chang chho theih tawh turah ngai ilangin Thil lawmawm tak a ni. Amar chu huaisen a ngai khawp mai, mi tam tak pawi sawi a ngai a ni. Tin, Ling Road hi a laihna tur hi kan inpe hnem viau tawh a, amaherawh chu hna an la thawk hman meuh lo va, tun atang hi chuanin khawlaia side drain hmuh tur pawh hi, kawng laia side drain hmuh tur pawh hi tlem deuh te tual tual emaw ni aw ka ti. Kawng laiah hian side drain te awm tlat hlawm a, buaithlak khawp a ni. Tin, irrigation ah Pu Robert-an a ngaih pawimawh kha dar lak tha a tha ka ti khawp a khukhu. Irrigation department kha estimate siam turin kan inhrilh tawh em kho ka ti a, estimate han awm phawt se langin khukhu chu mi tam tak tan An thaw hawk dawn a ni. A fur laia khua a ti buai, an inte rawn chim dawn mai thin zawng zawng te khu a dik lo a, an an leilet a ti chhe viau zel bawk si a. Tin, tuikhuah khua remchanga hei pawh hi tunah thut phei chuan kan ti thei lo anga maw erawh chu tih theih kan tum anga engtik hunah maw chuan kan la tih theih kan inring a. Hei, kan sum seng miah lovin Brahmaputra boat te nen atang rualin khitah Serchhipa te pawh mat lui kan han khuap chho dawn a, tin Ngurlen Vapar te pawh chutiang chuan kan han ti chho mek zel kha a ni a, a lawmawm viau a ni. A, a tawp bera kan sawi duh chu Serchhip Hospital chungchang kha kan Chief Secretary Pi Renui khan Power Corporation Chairman kha batchmate a lo nia vang khan Crore 21 min dil chhuah sak a, sorkar hmasa hunah khan kan lawm hle a, amaherawhchu hna kha thawh tan kha a ni ta lo rei lutuk a, tichuan an han thawk chho ta a, khami crore 21 ah khan crore 18 chauh kha a tak tak a hman theih tur chu a ni ta a, chumi mil chuan estimate an lo siam a, kha kha Serchhip khawpui mamawh a phuhruk lo a ni, kha khanin. Serchhip Hospital te chu Pu Nehruana a rawn hawn kha a nia. Jawaharlal Nehru Memorial Hospital tih kha a ni ngat a ni, a upa ber pawl a ni. Mahse District Hospital ah chuan kum kha chen Chief Minister bial ni si ah chuan hospital nei chhe ber te zingah an awm tlat mai ni. Chuvang chuan kan ngai pawimawh a, khami CSR atanga tih an lo tum a kha chuan parking pawh awm lo a ni. Chuvang chuan kan siam that tir leh ta a, parking awmin a design te kan ti tha leh ta, change of scope a lo ni a, ah phalna zuk lak leh te a lo ngai a, a ki kawi kha tam em em a. Tichuanin crore 60 bawr vel khami bakah khan kan pek belh a, chu chu a la sak tan thei loh deuh hlek a, a hmaa a hmasa tura kha an sak fel phawt loh chuan a main building tura kha hna kan tan thei lo a ni. Tunah khianin kan tan thei tep tura inngai ila. Hemi pa kan sawi zawk duh chu Non-Works Department tena project lian deuh mai an lo khawih ve hian a SA pawh an nei si lo, JE pawh an nei si lo, hna vil tur kha contractor hian zalen em em a ni. Hna in a tuar lo thei lo. Chuvang chuan Monitoring Committee te kan tir chho va, an en dik a. A PWD ah pe mai teuh heti chuanin engah mah kan inchan chhuah dawn lo kan ti a. Tunah chuan PWD ah a lut tawh a, Serchhip DC in a lo monitor reng bawk a, hna a kal tluang leh tan tawh a, a puitling chho mai turah kan ngai a. E Non-Works Department tena works an han khawih hian khatianga supervise theitu engineer leh technical mi an nei loh hi chuan a eng nge ni Project Monitoring Unit an tih PMU tal hi ruai chhawng selangin khatiang thiam kha anni khan department aiawhin lo enkawl sak sela. Chutianga kan kal loh chuan kan zawh loh nghawng kawl kan bat dawn a, hnain a tuar dawn tlat mai a, hei hi department zawng zawng pawhin lo hria ilangin thawh kha thiang ve tho va, Non-Works pawh khan heng consultancy firm te hmang hian a theih tho va, amaherawhchu a va monitor tu tur a supervise tu tura kha department in mithiam kan neih miau loh chuan a PMU te kha Rawihchhawn hi a thiang a, chutiang zawng tala kan kal chu a pawimawhin ka ring a chung chu kan sawi pah a ni. Awle Pu Speaker, heng kan han demand pahnihte hi kan zavaiin lehlam lehlam a miten tha kan ti tlang a, lungrual takin kan pass thei dawn niin a hriat a, a lawmawm ka ti hle a ni, ka lawm e. Pu Deputy Speaker ka lawm e, hei vawiinah kan Minister zahawm tak pahnih PC Valruata leh Pi Lalrinpuii te demand hi kan sawi ho a ni a, an pahnih hian ih a tir atang hian kei chuan ih ka pumpuia pass ngei ka duh tih kha kan sawi hmasa ang e. Pu Deputy Speaker, a hmasain Health and Family Welfare Department hi kan sawi hmasa zawk duh a, demand number 24 na hei Nikum aia tamna kha i Vaibel 83 nuai 23 sangsarih a ni a, a lawmawm hle mai. Health Department hi kan mihring tan an pawimawh a, hrisel hi mihring chuan kan mamawh ber a ni. Sum leh pa hi number one emaw kan ti thin a ni lo, mihring hi kan hrisel loh chuan engmah Sum hian awmzia nei lo vangin kan hriselna atana Health Department hetianga vaibel 83 chuang lai mai an han pek belh a nih hi a ka lawmpui a. Tichuan Pu Deputy Speaker kha kan sawi thin a, kan Minister hian mask chungchang hi amah hian a rawn zuar a ti teng a, mipui pawn kan support a, kan hmang Tan tha chho viau a lawmawm pawh ka ti a. Mahse Pu Deputy Speaker, February ni 27, sang ni 26 ka member zahawm tak Pu Ginzalala resolution kan sawi ho tum khanin kan ti daih teh ang. Sport Minister zahawm tak Pu Tetea na hemi mark chungchanga a rawn sawi a rawn sawi a rawn fak na lamah khan a uar lutuk em aw ka tia chulai chu kan Pu Speaker i phalna in Deputy Speaker i phalna in a tawngkam hi kan haw duh a thu dik kha an sawi a thu dik ka sawi ve chak a ni health care kan hriat chu leiba nen a inzawm a tuna health care kan hriat chu cashless a ni pawisa ngai ta lo chu chu a danglamna a ni a. Chu mai ni lo tiin a sawi thiam em em mai a, kha kha mipuite'n lo ngaihthlak chuan a dik vek emaw tih tur a ni. Mahse Pu Deputy Speaker, Junior ninga 2023 Assembly zawhna leh chhanna mnf hun laia Health Care ba chungchang kha a rawn chhiar chhuah a nih kha. Kha hun lai kha a tak takah chuan khalaiah khan khatiang zat kha a ni tawh lo va. Chu mai ni lovin SEDP Vaibel che 150 kan hman hman loh atangin Vaibel che 40 khan an rul tla vek tih pawh kan hria a ni. Helai Vaibel che 65 hi a tling tawh lo a an rul hian. Tichuan Pu Deputy Speaker, vawiinah hian thudik han sawi ve ka duh a ni. Pu Deputy Speaker, i phalna in February ni 19 sang ni 26 a ka zawhna Star Question Number 32 na Health Minister zam tak Pi Lalrinpuiin min chhanna chu hei hi a ni. Mask chungchang Mask hnuaia Non Empanel Hospital a damlo refer te bill Mizoram sorkarin bat sak a nei em tih ka zawt a, aw nei e a ti a. Bina a neih chuan engzah nge a bat sak ka ti a. A chhanna chuan ni thum February 2026 thleng hian Vaibel chhe 25 nuaih 11 50 leh 27 a ni a ti a ni. Damlo mi engzat bil nge tiin ka zawt a. Damlo mi 2837 te bil a ti. Hei ka sawi duhna chhan chu cashless kan han tih khan a ni vek lo a ni tih. Tuna mi hi helai non-empanel hospital a in admit te, sorkar hnathawk te thawk lo te pawh a ni ang, an pawisa hi sorkarin hei zat hi Vawiin thlengin Vaibel 25, Vaibel 25 nuaih 11 singa 20 leh 17 hi kan bat sak, kan bat sak a ni. Chuvang chuan kan thusawi reng reng hianin a zik tluak hian sawi thin ila, a chanve chhumbungin sawi lo ila tih hi ka sawi chhan a ni chu. Cashless tia I mipuitena kan sum siki pawh chawi ngai lo ang hiala kan inzirtir kha a ni lo. Non Empanel Hospital ah chuan pawisa pek a ngai. Chu kan pawisa pek kan ba kan inenkawlna chu sorkarin min pek leh tur a ni ta a, chu chu min bat sak a ni. Chuvangin cashless vek a ni lo e tih kha Pu Deputy Speaker vawiinah hian kan tarlang duh a ni. Tin hei bakah hian Pu Deputy Speaker March ni thum 2026 a Answer Question Number 187 na ziaka Health Minister zawm takin a chhanna ah khan marks hnuaiah bill pending hi 5438 a awm a ni. A pawisa chuan Vaibel se 31 nuaih 94 singthum sangruk 200 36. Hei hi tunah hian kan bat sak a nih chu i sorkarin. Hei hi damdawi ina sorkarin kan bat sak zat tihna a ni. Hei hi mipui sum ba ni lovin damdawi in te sum kan bat sak a ni a. China ka rawn sawi tak kha chu sorkarin damlo te pawisa kan bat sak a ni. Chung te chu vawiinah hian he house ah hianin thil hi Chiang taka kan sawi a kan inhrilhfiah thin hi a dikin ka hria Pu Deputy Speaker kan sawi lang a nih chu. Bill clear nghal zung zung hi a har deuh thin tih hi chu kan chiang a, tu sorkar ah pawh ba hi a awm zel a ni. Pa nei lo bik ang maia insawi kha a fuh lo e ka tihna a ni. Zpm Healthcare pawh ba nen a lo inzawm ve tho a lo ni tih kha vawiinah hian Ka sawi chhan a ni, Pu Deputy Speaker. Healthcare chungchang hi han sawi zui lawk ila, healthcare inziah luh man chungchang hmani khan Health Minister in a sawi naah khan mnf hun laia mi kha cheng 10,000 a ni a, keini erawh inziah luh man 25,000 a ni a, bill bill theih zat kha 2,000 leh 5,000 a ni, a inthlau a ni tih khan a sawi a. Hei pawh hian sawikim sawikim ngai a awm a ni. Mnf hun lai khanin BPL te tan chuan cheng za chauh a ni a inziah luhna kha. Cheng za in 2,000 a bil thei a ni. APL tan cheng 10,000 a ni. Hei pawh hi kan sawi kim duh thin lo a, thu dik a ni hei hi Pu Deputy Speaker. Tun sorkar erawh chuan General Ward ah cheng 2000 zanga, semi private ah 500, private ah 10,000 a ni dawr tawh a ni. Mna hun lai inziah luh man sang ber chu 10,000 leh zpm inziah luh man hniam ber chu 2,500 hmanga khaikhin kha a fuh chiah lo em aw ka ti a ni. Tunah pawh hian Pu Deputy Speaker, mnf hun laia chhungkaw khat ina BPL ten a cheng za a nuai hnih an bil thei kha a la hlu em em a ni. Cheng za chu i chhungkaw tin tan ti mai ang thingtlangah pawh Zokhawtah pawh pek a awl a ni, in register a awlsam a ni. Cheng 2000 zanga hi a awlsam lo, Aizawl ang a ni lo va, chuvang chuan chuvang chuan cheng za a nuai hnih bil theih dan te kha awm zawk ta se, tel ve thei ta se tih kha a va tha awm ve tih kha kan sawi duh bawk a ni. Max hi a tha khawp mai, kan fak a ni, kei pawn ka fak. Damlo tam takin an hmang tangkai hle tih pawh kan hria. Kan sawi tak ang khan Pu Deputy Speaker, damdawiin private hospital tha te nen hian kan la inzawm lo rawh hi chu sorkar tan pawh channa sum tam tak hlauhna a ni vangin hei hi chu inzawm thuai thain kan hria chu chu kan sawi pah a nih chu. Tin, bial lam hi chu sawi tur tam tak a awm a, tlem han sawi lawk ila. Sechi PHC ah nurse pathum min pe a, pakhat erawh chu a hna a bansan a, Ripan lamah hna a hmuh vangin tunah pahnih chauh kan nei a, hei hi min hriatsak se. Tin, Leisenzo Clinic ah health worker kan nei lo a, health centre awm lohna khua New Hruaikawn, Buang, Saikhumphah, Sai, Saikhumphai bawk, Chawngtui East, Thekpuiah te pawh health worker kan nei lo. Tin, Vaphaiah Health and Wellness Centre ah hian staff quarter pakhat Dah belh kan mamawh khawp mai. Awm mek pahnih pawh hi a rawih tha lo tawh khawp mai repair ngai a ni tih kha kan report duh bawk a ni. Tichuan Pu Speaker, Deputy Speaker eh Agriculture ah hian tlem kan lut hman turah kan ngai a. Hei Agriculture ah hian sawhthing hi kan sawi nasa a, sawhthing hi tunah hian kan leina hi sawm a ti a, SCC sawm velah chauh kan lei tih a ni a, tun hi sawhthing a chawh hun lai tak a nih avangin hei hi hei ai tama lei theih dan awm lo ami tih hi kan Minister zahawm tak hian hei ai SCC 64 kan nei a, sawmah chauh kan la lei a ni, a ngaihna awm lo a ni. Kan mipuite tun hi sawhthing an chin an thar hun lai Vanglai ni vangin hei item hi centre hi min siam sak sela, min lei sak se tih kha kan dil a, kan ngen bawk a ni. Hei March ni sawmpanghma ni sawmpanga hmain lo hal vek tur tih an ni a, thingtlangah a lo hal hun tawh a, thlam sak mang khawh thlai chin a lo hun chho. Lo neitu ten an tul chho em em a ni. Sawhthing buaipui lo ngai bawk nen chuan an tan a harsal lutuk. A kum leh an lo neih pawh a nghawng buai vek thei a, chuvang chuan khang kan sawi tak te kha min lo chhinchhiah sak turin ka rawn thlen a ni e. Awle, laklawh deuhin hei ka tawp ang tih chu ka hlau khawp mai a, Pu Deputy Speaker, Vaphai mikhual thlenna rest house hi kan nei mamawh, rest house hi kan mamawh khawp mai, Vaphai hian mikhual thlenna kan nei lo, hei hi min hriatsak turin kan ngen bawk a ni. Sasky tang te hian tih dan awm chuan heng te pawh hi Vaphai khawlian takah khian khual tha thlenna kan nei lo. Hei hi a sorkar ang pawn ngaihtuah sak theih chuan ka lawm khawp ang. Pawh ni sela irrigation ah pawh sawi tur tam tak kan nei, mahse kan hun hian min daih dawn lo. Irrigation hi kan pawimawh a pawimawh zia pawh ziakin kan thlen fo tawh a, hre vek tawh Minister in khang zawng zawng te kha min lo hriat sak a. Min tih hlawhtlin sak chuan a lawmawm khawp ang. Khang kha Pu Deputy Speaker ka duh zut tawk ang e, ka lawm e. 12 tha zia kha kan lo hmu chhuak har a ni. Thu kan awi tlak khawp mai. Awle, tunah chuan Aizawl West chuan bialtu mla zahawm tak Pu TBC Lalvenchhunga sawm ang u. Pu Deputy Speaker ka lawm e. Vawiin ni chu Sana kan en sek hlawm mai a, a lawmawm ang reng khawp mai a. Vawinia kan business neih te a bik takin kan Minister Pu PC Vanlalruata leh Pi Lalrinpuii te demand hrang hrang te sawi ho na ngaihnawm em em a, ka lo beisei ti mai ila. A chu heti lo hawi zawng deuh hian budget discussion kan kalpui dan hi nei thei ta ila tih kha ka rilru a awm a. Pu PC Vanlalruata department pathum hi Vaibel chhe 361 a nia a, heng department hrang hranga kan hmasawnna te en hian chi hnihin ka thlir ka thlir ka thliar deuh a. Developmental expenditure ve ve vawinia hian kan han chai a ni a, chutih lai erawh chuan social sector leh economic sector angin a then hlawk theih thung a. Vawinia kan demand chai te, kan minister te chanpual pahniha hi social sector bik leh economic sector kan tih hian kan Expenditure trending a hi kan thlir chuan kan budget kalphung kan sawi thin a hi a danglam mawh em em satliah mai a ni lova, kan economic expenditure a hi economic sector a kan expenditure a hi hniam lam a pan deuh hret hret a, thawk khat lai phei kha chuan 20, 22% velah an kan sum hman atanga za zela 20 vel bawrah te tla hman a, kuminah hian. 24 velah kan chho ve leh thei a, helai vel hi hover dan a ni a, a dawt leh a social sector ah pawh hi 32 to 36% inkar za zela 30 atanga hmun thum athen a hmun khat vel hi kan hman dan tlang lawn a ni a, helai danglamna zawng eitu hi general service sector a lo ni ta a. Non-developmental expenditure hian pun lam a pan a ni. Hei hi alarming em em mai a. Developmental expenditure te chu mipui hmasawnna tur tam tak eng nge ni social welfare ah te pawh ni ang a, health service ah te pawh ni ang a, education ah te pawh ni ang. Social sector pawh ti mai ila developmental expenditure a keng tel a. Amaherawhchu general service kan tih bik a sorkar sum senso hi Pu Deputy Speaker i vei lama miten an rawn uanpui viau tak nanga District kan han hawn belh zel mai te, post kan han create awk awk te kha lo thei lo na avangin he sorkar hian a chhawm a ngai ta si a. Hei hian nghawng hi a leh a nei lian thui dawn khawp mai a, kan sum hman dan tura hi fiscal space duhthala sum hman tur hi a tlem tawlh tawlh a, kan duh emaw duh lo emaw pawh ni sela. Kan hma lawkah hianin enge kan thlen ang a hriat lo va, vawinia kan la neih chhun ang ang te hi chu kan sum puk hi ni deuh mai a, kan sum puk bak phei chu innghahna tur kan nei ta lo va, a hmingin revenue surplus te pawh han ni ve thin mahsela actual ah hian general service sector a kan sum hman hi a len em avang hian i a ngaihtuahawm em em in ka hria. Chutih mek lai erawh chuanin a bik takin agriculture and farmer welfare ah te pawh hmasawnna kan nei ve deuh deuh a, a bikin a revenue expenditure piah lamah hian capital expenditure a hi hma kan la sawn hlei thei lo thung a, kan innghahna ber chu Agri Link Road, Horti Link Road kan tih ho leh heng ho reng reng chu NABARD loan leh khawi emaw laia loan te sep kan hmuh theih kha a ni deuh mai a, keimahni state owned eng nge ni capacity chhungah kan la khung hlei thei bawk si lo va, chuvang chuan mipui za zela 60 chuang innghahna tia kan sawi fo thin a hi. Enge ni economic service han drive tur tak tak chuan sum han dah luh tur a tam lo tih hi chiang a, chutih mek lai erawh chuan kan revenue expenditure erawh chu kum nga liam ta a kan senso ai khan vawiinnia chuan a let in a lo pung ve ta thung a, hei hi a tha lam nasa takin a nghawng kan ring a, chutiang bawkin irrigation te pawh a ni a. Capex hi nikum bik leh kumin tuna kan budget estimate en hi chuan a thlamuan thlak hle in ka hria a, Irrigation and Water Resources te pawh anmahni eng nge ni capital expenditure tur hmasawnna tur ruhrel han dinna tur sum a vaibel chhe zatel nikumah te pawh kan han nei ve kha nia kumin pawh hei 84 teh meuh mai estimate a han awm te hi engemaw ti zawng tak chuan thlamuanna tham chu niin ka hria a, heng agri bik leh irrigation bikah erawh hi chuan Kan revenue expenditure a pung miah lo thung a, hei hi eng emaw zawng tak chuan a lawmawm viau in ka hre bawk a, sawi tur tam tak a awm thei anga, tin kan innghahna tur cooperation movement societies kan neih te kan sawhthing hral leh hetiang zawng zawngah pawh hian hmasawnna tur kan la ngah hle a, hei hi device kan mamawh chiang hle tih hi a lang in kan hre deuh bawk a, a dawt leh ah chuan Pu Deputy Speaker. Sana kan en lo thei si lo a, hun kan bawhpelh lo tura beisei ila. Kan expenditure lian deuh pakhat leh chu social sector a ni kan tih kha vawiin nia kan Minister Pi Lalrinpuii demand te han en hian kan social sector a kan sum hman zat ve ai tam vaibel chhe sangkhat zahnih 36 teh meuh mai kuminah hman tura han ruahman a nia. Hetah hian Han thlir ila, kum li liam, kum nga liam ta atang kha chuanin 40% deuh thawiin kan expenditure hi revenue ah ringawt pawh hian a pung a, hei hi max hianin eng emaw chen hi chu a rawn hrual tel niin a lang a. Kan capital expenditure pawh hi duhthu sam lo mai ila eng emaw chen hi chu hma kan sawn lian tih hi a lang em em mai a. Kan sorkar hlim, kan sorkar kuma Health Department hnuaia capital expenditure kha vaibelchhe 83 a ni a. A kum leh ah chuan 48 ah kai a, Nikumari kha 53 a ni a, kum inah vaibelchhe 400 beisei a ni a. Capital infusion pawh a lian tham hle in ka hria a, a lawmawm a Minister hmalakna leh kan Finance Department te hmasawnna tam tak a rawn keng tel ngei turah ka ngai bawk a, a lawmawm hle in ka hria. Chutiang bawkin Social Welfare Department hi a lehlama tangkai kan tih rial ruin a sum hrawm hi na em em mai a. Vawinia Economic Sector a kan department pathum te chai zat tiat lek hi Social Welfare Department ah hian Revenue Expenditure ah kan hmang ral leh dawn a ni. Chuvang chuan kan investment, Human Capital Investment kan nei hi engchen nge nghawng a nei ang? Evaluation mumal tak nei a thlir ho zel pawh a chakawm hle in ka hria a, kan sum hmanna han thlir ho hian. Tin a dawt leh ah chuan Health Sector te pawh theihpatawpin hma kan la a, hma lakna a lang a, a Minister te, A department te an chhuan awm em em. Tunah mipui health care kan ti a, mipui pawh an lawm in ka hria a. Khatah khan Pu Deputy Speaker han sawi kan duh chu i vei lama thu te hi an ngaihdan a inang lo in ka hria, a then in in tih dan hi dik lo an tia, a then in mnf tih sign copy te khan ti deuh bawk se, a ngaihdan inang lo kha i vei lamah hian an thu niin ka hria a, a tha lam deuh nia an hriat hi chuan rawn claim zung zung mai credit hi. Kan tih sa, hei pawh kan tih a, Assam Rifle sawn chhuah kan tih sa, Health Care pawh kan lo duan sa, a Health Minister hlui pawh thu kan han ti zung zung a, Lengpui ram khalh kha chuan kan ti ni lo reng reng kan tel lo an ti bawk a, khawi ber hi ngen thusawi chin hi awi tur hi hriat a har khawp mai a, a thalai te te a pawimawh zawk a chu ngaihtuahna lo hmang pawh ni se, tunge implement tu, tunge execute tu, tunge. Enkawl mektu, tihleitu tih lai kha khatia min auh leh chuan khi a tlai leh mai dawn nia, in auh in auh tawh lo tur Pu Deputy Speaker khawngaih takin House decorum maintain tur kan tih kha Health and Family Welfare hnuaia ka ngaimawh deuh pakhat a chu vawinia Tertiary Care te hriselna lamah hmasawnna tam tak kan neih laiin hei aia chak leh zuala hma kan lakna tur leh kan lak mekna ni bawk kum dangte nena kan senso ngaihtuah chuan hmasawnna tham nia lang reng bawk pakhata chu Primary Health Care a hi ni. A prevention lamah hian theihpatawpa hma kan lak loh chuan chawhma lama zawhna leh chhanna kan hriat tawh ang khan kan police khati zo zai mai zaruk chuang teh meuh mai han boral kum nga chhunga boral te han ngaihtuah khan a tam zawk majority natna kha self induced a ni. Mahni insiam chawp natna tam tak hi Mizo te hianin kan pai a ni tih hi lang chiang em em mai a. Chumi kan prevent, chumi laka kan inven chuan si loh chuan Nat hnuah tunah pawh hian health care ah pawh hian ka hriat sual loh chuan sorkar hnathawk government MR, medical reimbursement kan ti a, ah top three ah hian ADS, alcohol dependency syndrome a awm a ni, zu natna, zu avanga natna cheng an tuar an awm a ni. Chungte ngaihtuah chuan kan social eng nge ni fabric hrim hrim a hi ennawn a ngaiin tin prevention leh Primary health care tak tak te, heng vaccination te, heng zawng zawng hi hei ai chak leh zuala hma lak a la ngai tih hi a lang chiang hle in ka hria a. Tin, pakhat na chin a ka lo ngaihthlak a, ngaimawm kan tih deuh chu term hmasa ah chuan BPL te tan chuan cheng za chauh a nia nuaih hnih an bill thei a tia. Tun term ah hian BPL te tan hian cheng khat mah chawi a ngai lo a nuaih ngan bill thei a ni tih kha kan sawi tel duh a. A thatna hi kan sawi kim. Thin lo a thil reh reh hi sawi tur tam tak a awm thei awm e Pu Deputy Speaker. Amaherawh chu heng vawinia Kan Minister te rawn chhawp chhuah hi mipui sum a ni a, kan leiba chu mipui leiba a ni a, a hmanna tur taka hman a ni em tih en zui kawngah te a mipui te pawh kan alert deuh deuh a, tin department te pawn hma kan sawn deuh deuh a, a siam ngawt ni lo, a hman lamah pawh kan chak a, a hmanna tura hman a ngai a ni tih lai hi hre reng chungin vawinia Bill Pu PC Vanlalruata kan Minister Department demand pathum te, Agriculture and Farmers Welfare, Cooperation, Irrigation and Water Resources, Vaibelchhe 361, Nuaisawm panga Singkua Sangruk leh Pi Lalrinpui te demand number 24 na leh 24 na a za vaiin Vaibelchhe sangkhat 236 nuaisawmhnih 75 nga te hi tha ka tiin ka rawn thlawp a ni e, ka lawm e.